U Hriata chuan bawlhhlawh chu min hlan sak a, ka lo en leh vung vung tawh. Ama bawlhhlawh hlang leh tur a rawn kun pah chuan zawite hian hetia min en reng te chuan ka zak mai dawn asin a rawn ti sup a, ka hawi let zawk. Ninawm, hepa hi mit pali nei aniang. Motor chu tlan a, keini pawh kan inzui chho hnek hnek a. U Hriata chuan muang chang hian ka kut chu a rawn vuan a, kei pawhin ka lo vuan let ve. Kan inkai chho hnak hnak a, kan inbe tam lem lo. Mahse kan thinlung a inhmu a, hmangaihna hi sawi vak leh sawi teuh lam a ni lova, thinlung a inhmuh tawn hi pawimawh ber zawk a ni. Nia, U Hriata hi ka thinlung hmutu ni miau a. Chu zing kar ni rawn chhuak chu, chu mini tan liau liau a siam tun uluk taka siam thar ni awm takin, tun hma ni rawn chhuak tawh zawng zawng aiin a mawi zawk emaw tih mai turin chu ni chu mawi a nia. Nui, engtik nge result a chhuah dawn a tih chuan ka hre lo, ka ti ringawt. Maw? In result chhuah hun tur i hre lo maw? A hnai leh tawh ni lawm ni? a ti leh sup a, ka hre reng sia, min zawt thut tak a ham hai a ni. Ngaihtuah chiang leh vatin, April thla tawp emaw May thla tir emaw vel a niin ka hria, ka tih chuan, Chumi hma zawng leh admission i tih hma chu in chawl char char dawn tihna a nia, thil dang tih te i tum em? a tih chuan, Tum lem lo ve, tiin ka chhang a, In kan thleng tep. He step hi engvanga tawi thut nge maw nih le? Zing dangah kal chhung a rei ka tih theih tehlul nen vawiin chu kan thleng zung zung ni mai hian ka hria. U Hriata chuan, A nih chuan group kha en em? a ti zawi sup a. En lo, englam nge tiin ka chhang vat. Ko ruatin pasal nei dawn a, keini pawh MZU sport lai ni dawn a, i nu pawh kal dawn a, i u mami pawh khan a tum ve a. Mahse, ani kha chu la chiang lo va, thingtlangah pasal nei dawn a, a tih chuan U Ruati chu van lawmpui awm. U Mami a senior ber tawh dawn nih chu tiin ka nui suk a. U Hriata chuan eng lo a nia, ka pu te khua kha nia, lo kal ve la ka tia, a nuam phian an ti sin. Kei chuan a ni maw, khawi khua nge ka ti leh a, kawrte thawveng khua mi nia, khawthlang lam i hre ngai lo mai thei a tih chuan kei chuan rang zet hian ka hre lutuk, hmelhriat ka nei nual alawm, kan school ah pawn awm ka ti nghal vat a. Inhung chhung kan thleng dawn a, kan kut chu inthlah tawnin U Hriata chuan i chhungte kiangah lo sawi rawh aw a ti a, aw le tiin kan inthlah leh rih a. Chhehchhawl nula bung lina in ka zuk lut chu tuman lo la tho lo va, U Mami rawn thawh hma lo tih lawm lawk a ngai. A thingpui duh chi, ni danga ka siam sak peih ngai loh. Mizo thingpui fe ngei mai chu ka lum sak a, chuan Sunday coffee chu ka han lei sak bawk. Ama pawisa min pek tho in ka han lei a, a chhang duh ber chi biscuit bawnghnute rim nam ang chi kha ka lei tel bawk. Zing danga a phunna thin bathroom tui a khat lova ka kalsan hian zingah rei deuh her haw ngai thin a, hei hi ninga a phun ziah thin. Bathroom tlema tawp deuh pawh hi a ngaih theih lo em em bawk a. Thaw ve leh atanga thil tawp hmuh nghal hi chuan nileng hun hman a nuam lo a ti thin. Mahse, amah anga ka chet fel ve thlip thlep lo vang hian bathroom tak hi chu a ti fai ngun zawk. A tih ve tawh vek vek chuan uluk tak a ti thin mi ni tlat a, mahse kei ang hian a kutah awm vek se a la fai tho tih chin hi chu nei ve ang. Mahse chumi zing na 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 chuan a fai thei ang berin engkim ka dah a, zing danga a phunna mai tura ka dah thin ang kha engmah ka dah lo. Ka phak tawkah ka che fel hle. Ka nu chu a rawn tho a, thingpui ka lo lum bakah a hmeh nen lam ka lo chhawp vek chu mak ka ti hle a, enga ti nge a ti deuh ha? A hmelah chuan mak a ti tih ka hria. Mahse rei vak lo ah a nui sak a, dawhkana ka chhang dah leh Sunday coffee ka dah hmuh chuan I u Mami i tlawn dawn em ni? a ti nghal vat. U Mami duhzawng hlir ka dah bawk a ni. A ni lah, a ngai thei bawkin a rawn tho tlai leh a, a rawn tho chu sitting room atang chuan thinphu dep depin ka lo en a, melh pawh min melh lovin bathroom ah a lut nghal a, Khawnge ka face wash a tih chuan ka lo dah theihnghilh tih ka hre chhuak, tui chhuar a hmai phih mai hi ka ching a, U Mami face wash hi ka hman sak thin a, min hau ziah, mahse min hauh pawn ka vin let hrep a, ka va pe leh hna hna thin, mahse tun tum chu vin let chi ni lo, hmanhmawh takin ka va la a. Nuih tlawn deuh pah chuan ka lo dah theihnghilh daih a, ka ti sup. Face wash a rawn ban pah chuan choka khan lo awm ang che, lo chhuak ru reng reng suh, a ti deuh hmuk a. Huiham tukin chu a thinrim tlang dawn a niang. Zana a inngaihtuah fim tawh hi chuan zing lamah hi chuan han tlawn deuhin a min nuih mai thin kha nia. Tun tum chu ka chungah thinrim tak zet a nih ka ring. Choka chuan ka lo awm a, a ha te nawh zawh hnu chuan ka bula rawn thu a, ka en ngam lo, thingpui chu ka lo thlit vat a, ngawi rengin a in. Ka nu chuan eirawng a lo bawl mawlh mawlh a, U Mami chu a inngaihtuah tih ka hre thei. Nakinah chuan zawi sup hian, Lalnu, nula tia chhiar thei i ni tawh a, zanreiah khatiang rimnam khan i rawn haw nia. Khatiang i tih hreh lo chuan hmeichhe nasa taka i la chhuak mai ang, a ti siam siam a. Ka nu ka hrilh dawn em tih ka ngaihtuah mek a ni, a ti zawi sap a. U Mam, hrilh lo la, maw, promise, vawi khat mah ka in leh tawh lo ang. A pa thlarau hming chhalin ka ti a, a thaw halh a. Ka pheikhawk va nawt rawh, a tih chuan min ngaidam tih ka hria. Ka phei nghal a, ka thaw veng huai. U Hriata nen boruak zang leh hlimawm tak kan hmang dun a, mahse, a bak zawng chu zingkar boruak rik tak a ni. Mahse tunah chuan engkim a tha tawh tih ka hria. Chuan, ka tih nawn leh chuan U Mami hi ka hre chiang bawk, min ngaidam mai mai tawh dawn lo tih ka chiang hle a ni. Tukṭhuan kan ei a, zing dangah chuan lo ti rawh tia min tur ka ngai fo a, ka tih tur a ni tih ka chian avang hian ka che muang lui thin. Mahse tun tum chu a sawi hmain ka che zung zung. U Mami chuan min nuih suk tih ka hria, mahse ka la chheih ngam lo. Ka hlau ru deuh. Ka nu chu chawi lai chuan rawn tawngin, Mami, i kal hman dawn em? a tih chuan U Mami chuan, Maw? Hriatthiam loh hmel tak chuan a lo ti hu a. Ka nu chuan sawi fiah zuiin, I thian nu Ruati pasal neihna ah khan mawle? a tih chuan U Mami chu a meng tim deuh dui a. Ka hre lo le, hna hi kan chawl thei eng emaw? Chawlh ka lak theih te chuan ka kal veng chu a ti sup a. U Mami hlauh ruk ang ngeiin ka nu chuan engtikah nge maw pasal neih te hi tum ve le? Kan colony ah nang chauh hi nula senior awm chhun i ni tawh dawn. I school kalpui i thiante zawng zawngin fan nei tawh. Tunah i senior pui ruatin a neihsan leh dawn che a, a tih chuan hnuai lam biin ka nui tut tut. U Mami chuan ka ngalah rawn chhuih zatin, Lo nui suh, a ti hmuk a, ka nu an a kal tluang. Tu han nei ve te hi chak awm tawh nen, pasal nei lova len tar te hi tum emaw ni? I tleirawl tirin i hmel tha kan tia kan chhuang em em che a, tunah chuan kha i hmel te pawh a ki rawt tawh kha, a tih chuan ka insum zo tawh ngang lo. Ka nui chhuak hawk a, U Mami chuan, A ninawm, chaw i ti tui lo, ti supin, Pasal te nei rawh intih ngawt chi em ni? Pasal nei tur chuan mipa an ngai, a ti hmuk. Ka nu chuan kham pahin, Bialpa nei reng ta che, a rawn ti leh. U Mami chuan, Chuti ngawtin a nei thei lo nih hi, tiin room lamah a lut daih a. A thinrim a, a nui a za bawk tih ka hria. Ka nu khan a sawi kha ti tak tak a, tu hmel hmuh hi chak ngawih ngawih tih ka hria. U Mami lah hian ka nu kalsan hi duh lo bur a, a tel lova kan awm hi a ngai ngam lo a ni. Ka pa thi tur bula a intiamna a diary-a ka chhiar ruk atangin ka hria. Ka nu leh ka nau tan rin tlak takin ka awm ang a, in chhe te tal, hei hi kan in ngei a ni tih tur ka dinpui ngei ang tiin a intiam a, chu chu a theih hma chuan pasal neih a tum lo tih ka hria. Tin, ka nu sawi ang em em a hmel ki leh tha lo kha a ni lo. A senior deuh tawh tih chu hriat a, makeup a hman phei chuan la hmel tha tak a ni. A tleirawl tir khan a hmel than ti em a, tunah a lo chuai ve tan tawh nen. Ka nu hi lawm thei thlawt lo a ni. A sawi chhuak kha tawh viau a, mahse U Ruatin pasal a neih dawn meuh chuan a mang an pui thar leh a ni ber ang chu. U Mami chu insiam sawk sawkin pawisa pawh ka dil ngam lo. Ka hmuh chuan ka nui a za dawn zel bawk. A helmet lak pah chuan kha chengsawm tiin pawisa chu min rawn pe. Ka sawi sel ngam lo. A chhuah dawn chuan i lucky lo a nia ka ti kher. I chhia nih chu tih pahin office lam panin a kal phei leh nghal a. Ka nu bulah chuan, Nu, ka kal ve chak e, ka ti a. Khawiah chuan maw, hriat thiam loh hmel tak chuan a ti deuh haw a. Aw, U Ruati pasal neihna chuan tiin ka chhang leh vat. Ka nu chuan, I kal ve dain tunge in lo nghak ang? Nang tali awm loin a tih chuan ka thin a rim thut. Ka thin rim thut chuan, Mi hi in ngaihsak lo lutuk. In awm loin misual te lo kal se. Min ngaihtuah lo mi? Hrim hrimin chhia hlawh ṭitin min ṭit a, chhehchhawl nih reng hi ka hne, ka ti deuh hluk a. Ka nu chuan, Chhehchhawl tih ṭawngkam hi hmang ziah suh. Tumah en hran ka nei lo cheu. Mahni ṭangkaina ah ṭheuh kan ṭangkai a ni mai. Phun bik reng loh tur. Soft lutuk mai, a tih chuan ka nui chhuak thut. Enga Tu sawi ngei hriat ka tih chuan a nui put put a, Aw bazarah i nu sangin tunlai tha hlai ho chu an soft lutuk a tia, a hmang reng a, ka ti ve nih kha a tih chuan ka nui a za zual. Mahse ka thusawi chu a ngaihtuah ve hle niin ka hria. Keimah hian min dah nasa, ka chungah thil tha lo thleng ta se an inchhir dawn tih ka hria. Ka u leh ka nu hi chu ka duh phawt chuan ka kar thiam ve tawk. A tirah min hnial mahse ka duh tawk a chhuan lam ka han siam hi chuan min hrethiam leh mai zel a. Nia, an tih hman loh zawng zawng titu ka ni ve miau a, chhehchawl nun hi ka hman thiam tal a ngai tih ka hre chiang em a ni. Ka nu chuan, A, eng pawh ni se tha tak khan han awm la, i u lo haw hunah kan sawi ho dawn nia, a tih chuan, Nangman min that ang che, ka lo ti nghal vat. I u te hnial vak vak zel lo la, chhan tlak te hian awm ve la, tiin a insiam nghal mawlh mawlh a, bazar lam pan tur chuan a insiam a. Keimah chiahin inah ka awm leh tawh. Christy ka phone thla a, zan lama thil thleng te ka hrilh chuan a che chel chul a, min lawmpui tak tak tih ka hria. U Hriata hi kan star dun thin em a, mahse hman deuh atang khan Christy hian ka star ka thlak tiin U Hriata chu a star tawh lo thu sawi a. Kei chuan awi lo deuh hian chutiangin star te thlak zung zung thei em ni ka tih chuan aw thil changkang zelah mit duh zawng pawh a inthlak ve zel alawm a ti mai a, a star ve lai kha chu ni se min thik ve ngei ka ring. U Hriata chu rawn chhuk nawlhin Christy chu a lo khuh kher a, ka lai ru hle a, ka kut ka khal leh niap niap tawh. U Hriata chuan, Nui, vawiin class ka kal dawn sia, ka nute inneihna lam thil vel buaipuiin an bazar bawk sia, tui lo haw dawn chuan in thian dun hian min lo buaipui sak mai aw, a ti zawi sup a. Kei chuan zah hmel zet hian, Aw le, ka ti mai a. U Hriata chuan ka zah thar leh vel chu hrethiam lo aniang, mak ti hmel tak chuan min en haw a. Christy chuan, Ehem, a han lai thar leh vel a, a tih chuan kan in en a, kan nui sup. Thil engkim ka hrilh a ni tih hrethiam nghal ang. A chhuah pah chuan, Eng ei ei chak, tlaiah ka lo hawn ang che, a ti zawi sap a. Christy chuan, Hum, vel a che u, ka ei hlawl lo che u, tiin a lo ner deuh nung a. U Hriata chu nui sukin, Lal Christy chu engmah ka rawn hawn lo ang, a ti kher a. Christy chuan rang zet hian, I thil rawn hawn pawh ka duh leu, kal mai mai teh, tiin a lei a lo chhuah khum a. Min bai zeuh pahin a chhuak zui nghal a. Kawngka bul atang chuan, Ice cream aw, tiin ban a rawn phar leh. Ka lu ka lo bu nghut a. A nui sak a, class kal tur chuan a chhuak zui a. A chhuah hnu chuan Christy nen chuan in enin kan inchum deuh pawp pawp hi ni ber mai. Ka hlim tak zet a ni. Christy chuan, Enteh, kar leh kha kei chu ka kal ve dawn asin, U Ruati te inneihna ah khan. Kawrte tho vengah khan maw? Ka lo ti vat a. Aw ni e, ka chak tawh tawp. An mipa te hi an che lo ang em le? Nge thingtlang tlangval tawp deuh an lo ni zawk ang tiin a ngaihtuah nasa. Kei chuan, I ninawm e, mipa ringawt ngaihtuah suh. A khua te pawh i fang ve chak lo em ni? Ka tih chuan, Chak tho e. Mahse an tlangval te ka hmu chak, a ti leh hram. Awi, Jungkook tih vel at chilh a, kawr te thaw venga chutiang ang zawn tum chu kal lo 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 rawh, ka tih chuan a nui ar ar a, I ninawm, ti rawh, eitur siam ang, a ti leh nghal zat. A ninawm, kan inai lo kal hian i ril ṭam nghal zel em ni? Ka ti vat a, Nang pawh kan inai lo kalin i ṭam ve nghal zel tho kha, a tih chuan, Ni ve tho mai, ka ti a. Eitur chu ka siampui a, ka mut a fuh bawk a, keimah ka che zung zung. Eitur kan ei dawn vel chiah tih chuan Nurini rawn au lar lar, Laldinkim, khawiah nge in awm? Inkhar up vek zel chu intuia liam nasa lutuk tawh a rawn ti lung lung. A rawn ti lung lung thawm chu hriain kan eitur ei lai chu kan dah a, Christy pawh an in lamah tlan chho nghal. Kei pawh kan tuizem chu ka siam fel nghal vat a. Bright chu la chhuakin Bright ah chuan ka haw luh tir a. U Hriata te tui connection ka hre chhuak thut. Hmanhmawh tawkin ka tlan chho a, ka han buaipui lai chuan ka Bright chu a lo khat chu niin ka zuk tlan tha leh. Tui haw ni hi chuan ka buai thin a ni. Tu chhungkua emaw ber hi ka buaipui sak an ngai ziah. Christy pawh an tui buaipuiin a lo buai ve hle bawk a. Nurini chu a hma ang bawkin an tui dan an neih zawng zawng thahnem ngai taka dah khah vek hnuin a duh tawk a. Step vel huh kha chu lo buaipui mai ro. Bazar ah ka chhuak lawk tiin a chhuak leh daih tawh. Christy nen chuan kan in en a, engmah kan sawi lo, kan nui ringawt. Zan a ni a, U Mami chu a rawn haw tlai hle a, ka nu pawh ngaih tha lo ve deuh. Tukin zinga ka hauhna avang khan a thinrim emaw ni le? tiin kan chawi lai chuan a sawi zeuh a. Kei chuan chutiang tiat lek rilru U Mamin a nei lo. I hriat chian em kha, an hna an buai aniang ka tih chuan kawngkhar a rawn ri thak a. Hah hmel zetin U Mami chu rawn lut a, A chauh rim tawng khawnga a tih dan ngaiin kan thutthleng saiah chuan a bawk nghal thlawp a, a helmet chu computer dawhkanah dah turin min ti a, ka chawina atang chuan thoin ka va dah tha sawk sawk a. Ka nu chuan, Mami, enge in office in buai leh deuh em ni? tiin a va zawt. U Mami chuan, Aw, ka chau lutuk. Kawng lakah ka petrol zo vang zawk a nia, ka rawn chauh em em na chhan. Temple atangin ka rawn nawr haw zak alawm. Ka phone battery shut down a, pawisa engmah ka lo ak chhuak bawk si lo a, a tih chuan ka khawngaih reuh lutuk. Chaw chu kan ei kham sawk sawk a, U Mami inbualna tur tui ka lum nghal a, U Mami chu a mittui a tla tih ka hria. A petrol vang chauh a ni lo, U Mami meuh a mittui a tlak chuan chhan tha tak a awm ang. Ka nui rawh hrilh chi ni lo tih ka hria, a buai phi leh chung dawn si a. U Mami chuan a pheikhawk chu hlipin thutthlengah chuan a mu pangai a, a bulah chuan va thuin a ke chu ka hmeh sak a, ceiling chu a en vang vang ringawt. Zawi te hian, U Mam, eng ei dam lo em ni? ka tih chuan, Dam e, ka mit thip lutuk hian min ti buai a nih hi, tiin a phun sep sep a. A mit thip avanga mittui tla ni lo tih ka hre chiang si a. A ke chu ka hmeh sak zel a, min rawn enin, Nizan ang khan vawikhat mah awm tawh suh. Taima takin lehkha zir la. Ka nu nen hian min la chawm a ngai dawn a nia, nui lui tih hriat tak chuan a ti a. A tho ṭuah ṭuah a, tuilum chu laiin inbual turin a kal a. Chaw ei chak loh thu sawiin chawi hmun chu lo tifel nghal turin min ti bawk a. Chawi hmun vel ka tihfel zawh hnu chuan thleng ka sil leh vek a. Ka nu chuan naktuk lama a zawrh tur thlai thar a chah kual leh mek a, a buai leh tawh hle. U Mami chu inbual zoin room ah lut daih a, kei pawh room ah lutin U Hriata nen kan intext a. U Hriata chuan i lo kal ve thei dawn em? tiin min zawt a. Thei mai thei, ka nu hi chuan a phal mai ang a, U Mami hian a phal ang emaw ka ti a, rei tak kan inbia a. Dar sawm velah chuan U Mami chu ama room bul varanda tukverh ah chuan a lo thu chhuak a. Ka tukverh khar turin ka va hmu a. U, ngati ngei la mut loh ka tih chuan a chhuak lo, a ti sam et a, ka lo phei dawn, zawi te chuan ka ti a, a lu bu nghut a, kawngka lo kalh lova ka va phei a, a bulah chuan ka thu ve a, U, enge thil thleng ka tih chuan a ho lutuk a ti daih, maw min hrilh teh, pasal i ngen deuh em ni ka tih chuan Laldinkim tih pahin ka lu a kuk ri fawk. Thawk a la halh a, muangchangin a rawn tawng chhuak a, Kha, A hma ka hrilh tawh che kha i hria em? In kan lei thei tep ka tih kha. Inbiakna pawh kan neih thui tawh em kha? Vawiinah mi pakhatin a thubuaiah min dinsak turin min rawn ngen a, damdawi tawlh thin niin an sawi a, mahse proof erawh awm lo. Aizawl veng pakhat pa hausa tak a ni. Kei chuan ka dinsak theih lo tur thu ka hrilh tlang nghal vek a, ka dinsak chuan ka chak ngei dawn a, hlawh pawh tam tak a ni. Mahse thalaite nun suattu hi a tan ka ding dawn lo tiin keimah leh keimah ka infuih mawlh mawlh a. Awki sangin kan indawr hial a, a chapo ang reng khawp mai. Nakinah chuan heng i hna te hi i chapo pui ve em ni? Rei lo te a i license hi ka cancel tir thei tih hriang che. I rin aiin thil hi ka ti thei ang a tih chuan kei pawh ka nem duh tawh bik lo va. I ruihhlo zawrh hmanga i sum lak luh pawh i chapo pui a nih chuan dikna tung ding tura fair taka inziak tling a, He office a ka thu hi ka chapo lutuk, chuvang chuan keini ho hi min rawn ngai nep reng reng suh tiin ka bula pen bawm chuan a hmaiah ka vawm a, a kal chhuak ta daih a, a chhuah hma chuan enge ka tih theih lo en rawh a ti a, chuan tlai lamah khan ITI a kan in leina tur pa khan in leh a hmun zawng zawng chu chu pa chu a lo lei tir ta vek a, kan in be thui tawhin engkimah min hrethiam a, a man a chhiar sa ai hniam daihin min pek pawh a inhuam tawh sin tiin a mittui chu tling pam a. U Mami mittui tla chu ka kuah a, U, in min neihpui kher a ngai lo ka tih tawh kha, ti pawh hian kan hlim alawm, theih tawp i chhuah a, kan chhungkaw tan i nun i hlan a ni ringawt alawm, pawisa te hi khawl reng lovin hmang ve la, i hlawh te hi hmang ve rawh, in nei lo pawhin mi in luah pawhin kan hlim em em ang ka ti a, nui lui tih hriat takin insut vaih pah chuan a nui sak a. A tharin ka ṭan leh ngai a ni. In hmun lah hi heng ho vang hian a to tulh tulh sia a tih chuan a thinrim tih ka hria. Ka thusawi thlak tumin, U, U Hriati pasal neihna khan intih thawven pain kal ve ila ka tih chuan, Nia, a ṭha phian ang. A pasal neihna tur khua pawh kha kawrte thawveng a ni lawm ni? a ti a. Aw, ka lo ti nghal vat. A nih chuan ka nu dil la, kei pawhin khawpui boruak hi ka hne lawm, kan kal dawn nia, a ti a. Yes, ka nu chuan a phal ka ti nghal. Va mu tawh rawh, naktuk thawh hma ka ngai, tiin a room atang chuan min hnawt chhuak a. Ninawm a, ka mu dawn reng, tiin ka chhuak tau. Inngaih takin kan inbe rei ve bawk em a ni. Rin aiin min ning har. Thu tak hian kan titi kha thin viau a, min fiam lo leh min ti tre reng a, min vin reng bawk a, mahse zanin chu a rilru hah ve tawng khawng a niang, kei meuh pawh puitling takin min titi pui a, thupa ngai min sawipui rei em mai. Lungawi lo zetin U Mami room atang chuan ka chhuak a, U Hriata phone call ka dawng nghal a, zawi tein ka chhang a, U Hriata chuan In mu tawh em ni? Min va chhang zawi sep sep ve, a tih chuan, Umm, mu tawh e, tih chuan ka chhang a. Min va chhang bawng ve, lungawi loh nei nei em ni? a ti leh nghal vat. U Mamin min hnawt chhuak, ka ti hmuk. Hrilh hai hmel zet hian, Engmaw? a rawn ti haw a. A room atangin mawle, ka tih leh chuan, Hnawh chhuah ngai ni awm a ni mai lawm, a rawn ti leh nghal. U Hriata pawh chu ka ngei lek lek, I ṭan a nih kha, ka ti hmuk a. Nui insum tih hriat tak hian a U Mami chu kan hau dawn nia, naktuk eng ei tih dawn, bazar ila a ti nghal zat a, ka paih bawk lo, ka ti leh hmak, ti tau bur bur suh, a naupang chhia a tih chuan naupang ka nia lawm ka ti deuh kher a, chu naupang nen kan in date tihna ni maw? Ka tan a va zahthlak ve a tih chuan ka nui ve sak a, tak tak a, enge bazar ai tih dawn ka ti ve nghal a, a U Ruati present tur leisak ka duh a, Mipa hi chuan hmeichhe duh zawng hi kan hre ve vak si lo a, min lo kalpui la ka tia a rawn tih chuan, Aw, in senior khan a hria ang chu ka ti deuh kher. Umm, anih kan call ange a ti ve sep a. Rang zet hian i ngam chuan call la, ka beng che ni mai ka ti nghal vat. Rei tak kan inbiak hnu chuan naktuk chu hman ka lo tum ang, mahse a u leh a nu chhuah hunah chauh min lo pan la. An haw hmain haw leh tur aw ka ti a, awle i thu ber alawm tiin phone chu kan dah a. Ka mut hmunah chuan U Mami thil sawi chu ka ngaihtuah reng a, U Mami lo hah thin zia te, a rilru lo hah thin tur zia te chu ka ngaihtuah neuh neuh va. Mahse U Mami chuan tun bak kha sawi leh zen zen tawh pawhin ka ring lo. Eng emaw riau a chungah thleng leh te nih ngawt loh chuan a chhan pawh U Mami a ni miau va, a harsatna tawn leh tawh te hi kan hriat ve hi hlau em em thin. Vawi khat pawh tuna hna la thawh hma hian hna dangah interview a nei dawn a, thawmhnaw pangai ve tak kha ka ngai sia, khang lai khan kan khawsak harsat zual lai ni bawk nen a rukin mi rawra thekahna a lo tel ve tih ka hria. Ka nu ka hrilh chuan a hau hrep a, a thian kawm tam zawk hi mipa an nia, an inhlawhnaah khan a lo tel ve chu niin ka nu chuan I mamawh chu min dil ve mai rawh, ka tihsak em em ang che tia hau lai ka hria a, ka u chuan chhan pawh chhang lo. Ka nu pawh thinrim hle tih ka hria, mahse ka u khan kan khawsak kha hre chiang em a, kei lain school fee tur leh tiffin man tur te, ka thawmhnaw man tur te duh duhin ka lo dil ve thin bawk nen, ka u khan engmah lo sawi duh ngai lo kha nia. Mahse tunah chuan tlemin kan khawsak a zia ta deuh a, kan buaina pawh thawmhnaw man tur ni lovin in hmun te ni tawh a, mahse U Mami erawh a rilru hman atangin tun thlengin a hah reng mai dawn a nih hi. Engtikah nge maw a chawlh hahdam ve dawn ni? U Mami chungchang ngaihtuah ka awm lai chuan hriat loh karin mut chhuakin min zem chiai chiai a. Thawm ka hriat leh hmasak ber chu tho rawh ti a ni. A nu chuan a tih dan thin pangaiin a duh aia ka mut rei deuh chuan ka room bang ben pah hian tho rawh tih chauh hi sawi tluk tluk a, ka ning thin hle. Peih lo tak chuan ka tho chhuak a, U Mami erawh a la mu. U Mami dinhmun hi chu hre mai la, a mu rei thei bik lutuk hi chu ka thik leh thin. A, puitlin hi har a ni. Nia, ka indem lo. Chhungkhat naute leh chehchhawl ka ni miau va, pangchan ve hi chu ka phu tho tho. A nu ei rawngbâwl chu ka pui a, zingkarah hian kan colony-a thingpui heh ber Pu Rema a rawn leng ziah a. A thingpui tur ka lo siam lawk a, rin lawk ang ngeiin a rawn leng leh a. Ka ring dik lutuk chu ka inti thei ru viau. Ka nun min tirh kual fe hnu chuan ei kan paih a, U Mami ka kai tho va, chaw kan ei a. Ka nuin thu tha min hrilh leh teuh mai. Mahse, thu lawmawm pakhat a tel. An pahnih rem tihna thlapin U Ruati pasal neihna ka kal ve dawn. U Hriata pawh kal ve dawn bawk a, ka phur tawh tak zet. Tukṭhuan ei kham hnu chuan ka nu chuan, Nui, vawiin chu ka rawn haw har dawn a nia. Tlai ei rawngbâwl pawh kha i kut aw, a tih chuan zawi te hian, I haw hma pawn ka kut tho lawm, ka ti sup a. U Mami lo nui ve suk. Ka nu chu chhuak hmasa a, ka u pawh insiam ve sawk sawk a. A insiam lai chuan, U, scooty khalh hi min lo zirtir ve teh, ka ti siam siam a. Kum i tlin hunah a tih chuan, Ka tling tawh reng aw, ka ti vat. Ehe, kum 18 i tling tawh maw? a ti nghal. Aw, kum inah ka tling dawn alawm, ka ti leh nghal. Kum inah i zir dawn nia, tiin min nuih. A duh chuan a nghal ve thin a ni. A inpeih hnu chuan hmanhmawh takin a chhuak a, minute khat hnu velah a rawn let leh a, a phone a theihnghilh. U Mami hi chu hmanhmawh taka thil a tih hi chuan a muan phah zawk thin ni ber hian ka hria. Theihnghilh eng eng emaw hi nei ngei nge. Chhuna ka pawisa hman tur a dah lai chuan U Mami za tal ka tih chuan Cape te ah khan zawng kual mai rawh, ka hmanhmawh a ti a tlan chhuak leh nghal. Thawhhma hi hlau em em a, Thawhhma hlauh tluk zetin kal tlai hi hlau leh a, a mak ve ni. Thleng vel chu ka sil leh sawk sawk a, ka sil pa ka tih dan thin pangaiin Taylor Swift zai ka play leh a, he nui chu ka hmeichhiat pui mah ni se ka star a ni. Amah ang nih hi ka aim in life. Dar sawm vel chuan U Hriata chuan min rawn call a, ka la mai duh lo, mahse ka la chak zek zek. Ka lak chuan phur lutuk angah min ngai ang tih ka hlau bawk si. Ka ring ral tir phawt a, min rawn call nawn tawh loh ka hlau ru hle. Mahse rei a rial lo, min rawn call leh nghal vat a. Rang zetin ka la a, aw ka ti deuh nghal tawp, hello ti ve thin la a tih chuan hello vel a ngai lo tiin ka nui a. An chhuak tawh em? a rawn ti zui nghal zat a. Umm tiin ka bu nghut a. Ka rawn chhuak dawn tih leh phone dah a rual nghal. Minute nga hnu velah chuan a rawn chhuk a, a rawn lut chu ka lo lai leh hle tawh. A mak ka ti, ka hmu apiang hian a tharin ka lai zel mawle. I nute chuan kal tawh em ni? tiin min rawn zawt a. An kal tawh avanga rawn chhuk tur a ti ka ni reng sia. Ani pawh hi a la lai ve tut thin tih ka hria. Ka bulah chuan rawn thuin Kan kal vat dawn em ni? Haw leh hmai duh awm sia, a tih chuan, Nia, mahse chuti em em a haw hma chu ngai dawn chuang lo. Ka nu hi rawn haw vut chuang lo ang. Ni la sa sia, la kal rih lo zawk ang. Ka inbual anga tikhan lo awm la ka tih chuan ka lo inbualpui ve dawn che mi a ti sup a, i hur tih pahin lukham chuan ka vawm a, a nui suk ringawt. Ka luh pah chuan ka rei lo ang ka ti a, min en zuk pah chuan hmeichhiain ka rei lo ang an tih leh ka hmangaih reng ang chen tih hi awi loh tur a tih sup chuan i hmeichhe tawn tawh te nen min tehkhin suh tiin ka luhsan. Nia, han inbual chiah hi chuan rin ai hian ka rei thin. U Hriata khan a sawi dik. Mahse hmeichhiain an mit ngei a en a, ka hmangaih che, kan tih nalh tawh hi chu kan hmangaih viau a ni. Kha kha chu ka pawm lo. Ka inbual zawh chuan towel vengin ka chhuak a. U Hriata hmuh tur hrim hrimin ka ti chhin duh reng reng a. Naupang chhia lutuka min en leh thut chang hi ngah a. Ka taksa puitlin tawh zia hi ka hmuh tir duh ni. Mipa mit hmuh duh zawng tak hi chu i hmel tha min ti fo tute pawh hian awm bawr bawk a ni an en hmasak leh thin ni. U Hriata chuan ka awm a rawn en a, nia, ka chhuan loh ve ber a ni. Chhehchhawl ka nih vang aniang, chhungte hian min tir nasa lutuk a, ka hnute hian a tuar aniang, a lian ve thei lo reng reng. Ka mal a en leh a, helam hi chu ka chhuang ve, ka mawng pawh mawi lo tak chu ni bik lo. A mitmeng chu ka hmu reng a, ka mit sir reng, ka khuh deuh kher a, a hawi let zuk. Aw leh kha ti zawng kha ni leh rih sela, khua lung khawp mai a, ka inkhar up thin sia. Chulai karah kan inpiah chuan ram ropuian hna thawk a beng chheng lutuk a ka record hlei thei lo. Bike ka khalh chhuah lo leh naupang a chhaih a, naupang a chhaih loh leh thil a chhur khur khur a. Engpawh ni se, ngaithatu zawng zawng te chungah ka lawm a, min lo like a, min lo subscribe sak a, min lo comment sak turin ka sawm chu a, inpeih chuan min lo share sak leh theuh dawn nia.